sang ni somnia anti chua comedy romance horror ni in a movie ming chu spontaneous ani mara chu class a thu in an class chu ninom ati hle a pencil thau a char lai tak chuan a hma a thu meichhia chu a puak dar ta chuai mai mara chuan chu meichhia chu mipa ngai le fel tak ani thu a soya mara ti lo midang zong zong chuan classroom chu an chua sana zirlai dang te chuan meiche thi ta kha an ngai no veka abik takin mi pakhatin angai na zual zirlai te chu building atanga an tlan chua lai chuan test chuan mara chu muin thil thleng te chu azota atira chuan oilo ma se mara phei khoka thi sen a mu chuan a oi ve ta forensic te chuan classroom a evidence om te chu an la khoma apu analama thil dang chia omve mi alo chu mak an ti hle a classmate te chu police station a hruain thu an zot fia mara chuan police nena te chuan fiam thu a tho vel mai maya an zo hnu chuan police te chuan in bol turin an tia mara pheikhok chu evidence atan an latel boka police te chuan zirlai te chu korhak tu pe in station a la omri turin an tia dilan chuan an omdan chu Cronenberg movie ang mai ni hian a hria midang chuan an thian nu thi chan bera an rinte an soilai chuan pakhat chuan engtika nge min chhuah dawn atia mara chuan thil omdan te an hriat chian hnu le midang chunga a thleng ve lawang ti an chian hnuwa chau an chu arin thu a soya mara chung te chuan police station a mara chu an lo lama in an thlen chuan mara chu a ruma lutin mei a zuwa chuti lai chuan tuemo hian ron texin adu thu ron shila atuka chuan meiche puak dar ta vuina hun an hmanga mara le test chuan meiche pa in akara tanga sticker ala lai chu an hmuwa a hnuwa chuan dalton an hnen atangin thil engemaw rui chi hi an leya ti chuan cafe a chol dunin mara chuan a thil lei chu coffee a chuan a tel tafika mara le test chu an no pan lai atang toa in thian ni in an upat hnu thleng puwa om dunin engtik ni a emo lui kambula khosak dun an latumani cafe a an ti lai chuan dilan localin an pahnih chu aron zom ve a mara chu a chhai kwal vela mara chuan a hma zana a biakha dilan ani ti a hrachuaka dilan chuan an hnena thil thleng wang khan thil tam tak angai toa adu dan taka anun man adu to thu a hrila mara chuan a coffee a thil telawang khan anuam sam lova bathroom a chuan luakin dilan chuan alo boi puya mara chu a ruya thilmak deuh dewa a hmu chu dilan a hrila zanrei hnuwa po chuan ala rui dewa dilan chuan a om pui renga a hnuwa dilan chuan thla hawngin chhuwa puya te a sawma a haw hnu chuan mara le test te chu khuma mutpa chuan an tia mara chuan rui thei thil ati to lo tu thu a hrila test chuan i trap le ngal ringotami i travel si a han tia homecoming game day ania mara le test chu costume ha in school chu an thleng ve chia zirlai dang te chuan an thian thito thlan chu an school a an lo siama dilan po alo thleng ve mara costume chu keri ani ti a hrenghal chata an hnuwa an pahnih chuan library a thuin an tia mara chuan engtika tangin nge min du to a han ti chuan dilan chuan school kalni masabera a hmu atang to khan adu ngal em thu a hrila meiche thi ni a mara in an vaya chunga po ala thleng thei ti a soi khan dilan chuan ala tlai ma a adu thu hril alo ni a game an ena mara chuan player sote chetlalai chu thalak sakin an nui duna mara chuan dilan chu adu ve thu a hril ve ta an hlim dun hle chuti lai chuan khel muala chuan thil thlenga oma chumi te chu an au vak vaka player pakhat chu apuak dar ve chu lo ni in an hlau hlom hle a dilan chuan mara chu kain a chhuwa puya khelmol pona chuan an in kwa khopuya thil thleng chuan mi beng a ver hle news mi te chuan thil thleng chu covington an chia tin an vu ani test le mara te chu player thita thlana an kal ve a mi tu po chuan an ngai hlom em a atuka mara chung te chuan school an ti to bi thu rilin engpo thleng se
college akal thei nan thei top an chhuat tur thu le ril ru ti ha lo turin an tia mara chuan fiam thu ti pa deuh hian school in kallaya thil a har sat bik zia in soito em lawang chu atia chu mizana dilan chu ice cream truck khalin mara lam turin avakala Anchhia thito te shiat ring nana an buat sei school party ya chuan an kal duna ma se wak turin an chuak le ngala midang puwa chan chu zu aniang tin an ken lai te chu an paya an thi chan tak tak po shelo chuan an nui ta vel mai maya an huwa chuan dingin an ti le a an in fop ta chu ti lai chuan an party ana tanga au thom chu shia in en chiang turin an vakala zirlai pakat alo thile chu ni in mara le test te chuan agent rosity an zot fia ani chuan thil thlen chan a hriat bik lo thu a hrila rosity chuan an puina dilin an thil hriat a piang hril turin a tia an huwa chuan dalton ate ina kalin agentin drugs la turin minron tira a tia mara chuan police ten an puwa chan chu drugs ani tilo ma se alo ni theya wangin minron tira chu wangin in drugs ko zong zong kalo leyang atia dalton ate u naw le mara te chu drugs da na lampan chuan an kala mara hena an khua an chua san wat tur thu te an hrila dilan biak pa chuan mara chuan dilan nena an in karte a hril ve boka thok le khata dalton chu aron puak dar thuta a u naw nu chu driver seat a chuan tumin car chu khal atum lai tak chuan ani po chu a puak ve a an huwa dilan chuan car chevek chu va hmuin mara ero alo om to lo kut thla a hmu chuan ram hnuai lama zong turin akalta a mara luya a intify lai ava hmuwa anin kuwa ngala kara khan athita emo ati thu hrila dilan chuan kor hak turte alo ken sak thlapa an omna chaka sun mak deuh ha in alo thli reng lai chu an han hmuwa midang po lo thlen belin an pahnih chuan an lata deya mara chu damdo ina har chuakin doctor chuan an mani puitur an ni thu alo hrila mara chu lau thong tak chuan a hoi kuala abula dilan mu ve chu a hmuwa an pahnih chuan fiam thu te an thole ria doctor te chuan mak an ti hle chu mizan chuan dilan chu harin mara hena chuan an classmate te po an om ve thu a hrila mara chuan a khum chu nor phein dilan hena chuan doctorin a thil zo te chu a hrila dilan chuan a bial nu tia a ko chuan mara chu a hlim hle sarkar chuan an class pum chu a quarantine alo nia doctor pakhat chuan zirlai te chu zona a zota an thian thita te chanchin te an dream te le college an thil ti tumte nen lam mara chuan damchi adu thu a hrila chumi zana chuan mara le test chu an ti tia test chuan mara chunga a thleng ve ang ti a hlau thu te a soya mara a thi chuan a thi ve ngal tur thu a hril bok atu ka an class chu center pakhata an oma mara chuan anin thu soin chua ruk a rota a tuma chuan an du lo midang puwa chan te chu an soi daya mi pahnih te chu an chia ani le ani lo thuwa anin hiala dilan chuan thilmak deuh ron soin midang chu an ngoi ta thap mai mi pakhat chuan zirlai te hnena PowerPoint presentation en tirin an zona nei te an chan vek tur thu an hrila mara chuan an thil ti te chu a hriat thiam lo thu le an puipo a hriat lo thu a soya chupa chuan lo ngak ri tura ati chuan zirlai ho chuan an nuya an zinga pakhat chu aron puak le du mai zana an mut nu chuan pakhat a puak le a doctor te chuan thil sang sang an test kuala naupang chung te chuan an fa te chu center pona chuan an ngaka doctor pakhat chu ron chuakin an fa thi thu aron hrila center chunga chuan zirlai te chu an thi phuk phuka an damdoi pek te chuan omzia anei chuang lo an vai chuan pangai taka nun han tum thin ma se sheom an tiril ru ema doctor te po an hain an beidong hle damdoi mum pol an pek chu a thok tran ni in an sheta a centera om te chu an hlim pha ema ti chuan naupang te chu an chung te hnena om turin an chuata a mara nu le pa te chuan an ron hruai ho a christmas ni si engma ain chei lo chu mak ati in alung oi lo hle
apa chuan tuma chei tura phurna an nei lo thu a hrila inan thlen chuan mara surprise dan Christmas tree an lo chei renga apa chuan mara vape chu ron phorin wit te po azu thin ti a hriat thu a hrila an pa fa chuan vape chu an zuwa hlim takin an hunan mangta a mara chu amut hmain damdoi mum pol chu a eya atuka dilan chu an ina aron kala avoi khatna tan an muduna mara chuan dilan chu an him to empty azota dilan chuan a hriat lo thule ngai tua vak vak lowa school pa ngai taka kalle a that jok thu a hrila mara ero chuan a pei lo hle an class big chu building khata an da khoma an teacher chuan sipai ani laya mi puak lai a hmu chan chinte shilin an graduate theina na a pui tur thu a hril boka an huwa agent chuan mara bp chu check sakin an damdoi mumpol ei chu the snooze pill ti an huwa chu soin mara chuan an hming phua chu thing ati thu a hril ve boka Valentine's Day atan mara chuan dilana omna buk chu a chei saka an panhi chau chuan an party a dilan chuan mara chu a hmangai thu a hril chuan mara chuan fiam thu a lo tho khuma an nui dun war wara dilan chuan an thi lo chuan nipui abula mang turin a soma tesle mara chu cafe a omin an ei tur cha an ngak meka ma se waiter chuan ei tur va pek chu a hlawa chumi awang chuan an kal chuak ta deya atuka doctor chu school a ron kalin an damdoi ei chanchin te a hrila doctor chuan damna ani lawa treatment ang ani thu a hril bok doctor chuan zirlai pakhat chu ko chuakin exercise alak tira chuti lai tak chuan aron puaka midang po chu an puak ta pop pop mai an pu azela wang chuan an hlau hloma mara chu dilan nen omin test chuan atlan san wang wanga building atanga chuatum midang ho po chu an puak ta zel mai mara le dilan chu anin hlo pala a classmate in pui atum chuan chu pa po chu apuaka kongkhar pakhata chuan atlan chuak ta sham dilan chuan lo changin anin kwa ma se dilan po chu ama taka chuan apuak veta mara chu thisen kai nuang chung chuan a hoa agent chuan ron muin damdoi ina ashwaya dilana tak sathem te chu akai nuai bok mara nu chu damdoi in ron thleng ve ngalin afanu chu abuala chu mizan chuan anu le pa in kara amua mara chu alungai em ema damdoi po eidu lovin tuma po abedu lo dilana vuina apo akal heklo test chuan mara chu ti hlim tumin aru matanga lo chuak turina tia ma se mara chuan dilana video te enin alo mului char chara anu fe a chuan arum chhuah sanin apa in tur cocktail siam saka mara chuan cocktail chu kabial pale ka thiante an thivek ti aphua mara chuan a cocktail siam chu aman a inle veka apa chuan athil ton chu atorpui thu asoya mara chu fiam tu tho pa chuan zu a in ta char chara rui chung chuan zana chuan a chuaka atuk zinga test te in chu a thleng ve chau mara school kal du lo a hawa test chuan mara chu puidan po a hriat to lo thu a hrila school kal turin akal san ta deya a hnuwa mara chuan kongzo ho atibuaya dora zu te chu a ruwa dora omte pon an en top mai pona chuan agent chuan mara chu alo ngaka mara chuan azu botol chuan akar te chu avom chiat saka ina a ho nu chuan a chung tenen chuan in hau boin arui renga wang te chuan an hawa a chung te chuan puidu ma se mara chuan nakina athi ve mai arina wangin beisei asiam sakvak du lawani mara chu aruma lutin prom night chanchin vel ena chuti lai chuan site pakhata zirlai dangten Covington Anchhia an soina chu a chiar fuwa ama chu Anchhia ani ti an soi a hmu chuan aril ru an hle mara chu an skula kalin a zirlai te thlan siam chu tlo kwalin an classroom ate akala ato bera chuan dilana thina hmun avapana prom night ani towa mara ero pi puwa alo wai mai mai test chu lokalin anin kom duna an mahunte an soya mara hnena chuan Covington a chhuah san tur thu a hrila akal ma chuan test chuan a thian thaber ani reng tur thu a hril bok mara chu rui chungin prom chu awanang ve a boruak chu alo nuam hle mai
lampo lam lova an lo om mai a hmu chuan anui ta topa an in tur da chuan zu atela zirtir tu te chuan huma se an hau buai peilo a bel chuan lain ama in a in tatlok toka anuwa stage a chawin mi zong ka tha awang le in tan an chia ka ni awangin min ngai dam don nia atia mara chuan midang atinat awanga a in huat thu te a soi ta vak vaka meiche pakhat ronding ve chuan mara soyang bok chu aron soi ve a meiche dang po chuan a soyang chu anon soi ve zela mara chu thlan muala dilan thlan tlo turin akala mara chuan a hmangai thu silin thlan chunga chuan a muwa dilan nu chuan ron muin abula chuan aron mu ve a mara chuan dilan vuina a akal lo awangin ngai damadila anu chuan dilan a tet lai chanchin te a sila mara chuan thil thleng te chu ama awang nia arin thu te asoya anu chuan mara chu aril runat em awang le to dan a thiam lo awangin ama a in ngai ne pha mai ti a sila mara chuan thi mai adu thu le engtik lai po a lau thong renga a om thu a sila dilan nu chuan sing nun te chu khatiang kha ani thina lo atia tuman an chunga thil thleng te kha an phulo ati boka mara chuan dilan nu chu a thraim ti a han zo chuan alu halo bu muka mara chuan a kwa atu ka mara chu ina a ho chawa achung te chuan an lo nga ka mara chuan ngai dam dilin anin ngai ta hloma anuwa achala bandei chu a phela ser om a hmu chuan dilan a hra chuak ruma thani liam nu chuan puak anom to lova mara chuan agent chu awatha a adam doi mum pol po chu a ei chun zom tarenga mara chu dilan trak hlui chuan college kal turin an khuwa chhuah san atuma achung te chuan ngai tua tak chung chuan an tha a akal lama chuan an school hlui te chu atlo a school tram to pa chuan zirlai somthum pakhat lai an thia mara ero dam chuakin a chan po hriat ani lo mara chuan he thil thlenga kan zir tur chu tu po hi kan la thi vek dona chu wang chuan kan du dana hun kan man that angai ani atia mara chuan a hmalama a thil ti tur le a pasal nei hun tu te angai to a fa te po ala nei ringin president emo hial ala ni mai thayani engpo ni se thil thalo ala ron thleng reng dona chu dan thei po ani lo ma se mara chuan thil thleng lo tura arin ero lo atum lo ani